Baby Zangeli rei lutuk ka nin hriat. Dar 11 leh chanve khan kal thei tawh tur ka nia, thu mihring lu ka hma vang chuanin kan kal lawk thei lo va, nasa hian. Ai ka thiam vak lo, a pengah hei pawisa a ui a, keima englo ka ti mai mai. Aw. Tunah hian MS Zote te in kan thleng thla chiah a. Chuanin. Ka ning thian pawh inkawm thei lo vlog ti reng pawisa siamna hi min hmang reng mai Chu chiah a sum a sum hmuh nan min hmang leh Sum hmuh nan lar khelh nan Thian te pawh sum hmuh nan an hmang leh nakinah phei chuan min la hrai duh ang. Sum hmuh nan. Tunah hianin englo ah kan kal dawn a ih rel kawngah kan kal mai thei a chu chu thla te kan la dawn chian tia blues apparel nei chu nu baby zachhingi an chei mek a ni. Rel kawng makeup. Umm rel kawng makeup in amah hi cher taka a lan theih nan a jawline te kan siam chawp a ni. Umm. Baby Zachhingpui. Baby Zachhingi. Mapuia FTH ah te pawh scooty lo khalh tawh Pi Baby kha nia. Pi Baby, amah hi Pi Baby i. Nichinah ruahsur hnuaiah ka tlanpui a, min ngei em em a ni. Chu zawng chu tuna kan report thei ni rawh se. Dar nizanah kha chuan 11 leh chanve ah chuanin ka la kan inpeih vek tawh ang kan tia 11 leh chanve 11 leh chanve chhuah tum kha kan nia 11 ah ka zu call a lo la mu em mai bawk sia. Awle pi baby i chu an che zat ta a va han hmel tha si em. Ui an chei te chuan i lo ei i ang ve tawp hrethiam em i ang ve lutuk i rawh tih kha ngai tlat. Tikhan ang. Khawvel i ang. I ang tawp. I ang ve reuh. Hoi tikhan hei vir suh chhing. I van in la che lo. Chuan hei sang rawh le. Mahse dula kiar tlat pawh i la tawp. La hei rawh le. Hei en rawh i lang tha lutuk. Awi rawh hei i zei. Khawih lo hei teh. Ui i lang glow raps. Thiannu chu khu zan lai maw an an inchei sauh sauh muhil daih a chau ngawt aniang ah kar tluanin kar tluanin hna te an thawk a Sunday ah an awl ve chauh a an chau ve te pawh a ni thei a chuan tah hian ar changkawm ar changkawm sms an siam a khaw tui dawn lutuk a chuanin arsa te chawhmeh chi hrang hrang hei arsa te chawhmeh chi hrang hrang kha a siam a ni chu chuan hei umm hei kan kan chief cook a ni chuan hei hi chhuna kan ei bang a nia chhun kan ei bang chhuna noodles kan ei bang a ho em hei a teh a nia hei keimah pawh hi ka tle vek tawh. Flashlight in on avangin ka off zuai a, keimahni hi chhun dar chhun tih lah chawhnu lampang aw dar khat leh chanve vel khan kan thleng thla a ni chu chuan kan thlen lai khan ruah sur nasa lutuk a hei ruah kha sur a chuanin ih kan kal kan kal lam khan a nih chu ruah kha a sur a ruah sur nasat lai tak khanin lungverh pengah khuan kan thleng hman a ni chu amaherawh chu maw chuan hei ka thawmhnaw zawng zawng pawh huh vek atiang ka eng lova ka bang sa vek a hei an inte ka ti hnawk vek a nih hi. Ta a na. Kan in hi hnawk sa a ni lo. Kim a rawn tih hnawk. A nu khan a en leh dawn a vlog. MS a nu in MS a nu in ka vlog kha en leh dawn a chuvangin ih ka nu lian in in hi MS a tih hnawk a ni lo a nih chu keimah tih hnawk a nih chu aw. Aw hei teng keimah bag vek a nia thlahrung takin ka rawn sawi. Hei chu ta a ni lo. Hei chu ka ta a ni lo. Hei chu ka ta a ni lo a ni. Hei thim vek. Awle chuanin chaw kan ei tep tawh a puar takin kan ei anga chuanin kan haw chho sut sut leh dawn a ni tunah hian chaw kan chhum a ni. Awle hei kan pi pawh kham hlak khawp a mut hnuah tho thei ta hram a dar dar zang nge mut dar hnih leh a chanve vela a mu kha dar sarih leh a chanve ah a rawn tho a chaw kan lo ei chan vek tawh a hei amahin chaw ei ve leh dawn a ni mikhualna ah. A zah thlak loh aw, man va ei rawh aw. Umm ka na thut pui an che zak suh. Msa pu chu ei a ngai tawh bawk sia. Awle tunah hian chaw kan ei chaw kan ei kham chiah a hetah hian hei nula pahnihin chheh kan sil mek a ni an va han fel dun tak em a tirah u baby hianin Khatira zo thang kim a call hi ka ning a pawisa nei lo min block hman reng hi a ti mai tih Khatira nang kawm chei ka ning i pawisa nei lo sum chiah nana min block hman reng hi. U baby hian a tirah khan chheng hi sil a tam mahse a tam a ching ngang a tleuh pui tawp a ni. Kan sil ange te a inchhiar nghal. Khawnge lawh lai kha lawh la. Khu lawh lai pawn chaw ei mek a ni. Tiraw lawh la. Awle, nimin Sunday lamah khan, nimin Sunday tlai lamah khan tikhan Blue Chapel neitu Baby te ho nen khanin MSA inah chaw kan zu ei khawm a, chuan zan lamah te hun hlimawm tak te kan hmang ho a chuanin U Baby te an haw a, chuanin kei ka riak ta a, chuanin ka riah hnu ka riak a, chuan a tuk hei vawiin ni thawh chan ni tlai khan thawh chan hi ka tlan loh ni ni vangin zingah chhun velah ka haw thei lo a chuvang chuan tlaiah dar anga leh chanve vel khanin lungvel changin ka chho a chuanin M_S pa te damdawi in lama in enkawl mek te bungrua an bungrua thenkhat te ka han pe a tichuanin ka haw chho a chuan zah inah hianin Udaikon tena Udaikon top ten ten project thar kan nei a chu chu kan committee lawk dawn a Sarsang te te inah veng hnuai lamah ka kal leh dawn a chuanin engtin nge hun kan hman zel te kan en leh dawn nia. Hei nutina kan rawn kal tawh a chuti khati a tia Daria leh Chanve khan kal thleng tawh a a insawi thleng tawh angin a insawi a amaherawhchu chu tunah hian dar sawm a ri dawn a a rawn thleng chiah tak tak a ni chuan hei hi Kolasib resort a nia chuan hei Kolasib atangin a mi. Thil min rawn hawn a mawza min lo hawn a. A hei taite a pau tu tin hi min hawn a ni lo i dawn he lutuk. Hei taite a min pe. Tunah hian Sarsangte te inah kan committee dawn a ka sawi tawh a a tira ka sawi tawh ang khan. A tira ka sawi tawh ang khanin kan englo kan project thar tur atan kan committee dawn a ni zah inah hian. Awle tunah hianin kan ti ve leng a tunah hianin hei taia chuan Pabikya leh ram engmawia te nen Sasangte te inah kan lo awm a chuan. Dum alawm. Sarsante te inah Sarsante ah hian kan lo nghak pah a chuanin kan project thar tur te kan sawi ho leh dawn a hei rawtna te a awm leh neuh neuh tawh a chung te chu kan han sawi khawm leh a ni a tianin kan pali te chauh hian kan lo awm a u Peter hi a rawn la kal dawn a chuanin naktukah hianin Samsona te unau Hlua nen leh Zaiawn an rawn chhuk anga chuanin Remremi hi Aizawl ah a awm sa bawk a chuan RS ah hi US ah a la awm a tun thla ni 21 ah hian a rawn haw anga ni 23 ah hian Aizawl ka rawn thlen ka beisei a a tia tiang vel te chu a ni a chuan aw kan inhmukhawm kan inhmukhawm dawn chauh a mahse Laltai hi Ni 12 nge phei zin dawn kha. La chiang sak lo deuh. La chiang sak lo deuh ni 12 nge. Aw tih bawr vel anga kha khawi kal dawn kha Europe. Europe ah a kal dawn a ka inhmukhawm dawn emaw kan tia amaherawh chu ih kan la inhmukhawm thei dawn rih lo a ang khawp mai a thla leh lamah chuanin kan ti ho leh dial dial thei tawh turah kan ngai a ni. Chuan chanchin kan rawn update zel turah a ngai ang kan rawn update zel ang. Hei he khu khu a van lian em em Devonin cast a nih khu Devonin cast tak tak chu ni hi a va han e ui sawhthing thlar te pawh ang alawm. Englo ang ka ti. I ni lo. Rawtuai rawn mawm tan tir chho. Ti ve u bik e phelh chin te eng a ni bik pawn ka ring lo. Kei chu ka zungpui nalh lutuk. Ka tang a nalh lutuk. Pheu hi bun ngai lo nih kha. Ngai e. Oi lo inkhel ngai lo tih ka hriat. Inkhel nasa. Ni chu hei kan inkhel nasa a ball but kan bun nasa hei. Kei pawh. He kan ball but bun thin te phei chu maw. Kawngpui ka chhui thlawn tawh sin. Kan bun ang i bun pha lo. Enge bun phak sin chu maw. Chaw sing leh. A phah thir kha savun. Kha bakah pheikhawk var i bun ngai em? Ka bun hman aw. Pheikhawk var nen rubber var nen khan I bun phal i kim tawp ka hre ve lutukin kan bun a maw? In inkhel ngai lo chuan engvangin nge ka bun ang le? Chawsing chawsing kha chu ka bun ve A den chiah lo lo a te a mahse phah ka thir hria. kha E chawsing kha chu den a te a den ngang. Ka ti chhir tak tak kha nia. Min bo bena kan ke pha ve la tin An lo dah hei in church an tih chi hle maw? E kan khua pawh ngal tliak rawp te pawn awm alo van ten lutuk a tak duh bawk se thir pangngai vek kha ni sia maw? Na tawm ta a thawn thei ta mawi lo ve ngang mai thiam ta a savun kha maw? Aw kan phan a tha Tlang lutuk ka bun ve ngam lo kha chu An mawi lo ve a ho em mai zai thiam tho ti tawh mai ang chu lo. Tur bawk awm lo. Lalmawi i van tum em em. Kei pawh tiang khawp hian hna kan thawh nasa ka la hmel tha tho a nia aw. No hi chak loh tur mipa ngat phei chu kan no chuan hna kan thawk thei lo hmeichhe no phei chu hna an thawk thei lo lehzual chuvang chuan no hi tangkai lo. Nisa te hian min em chang se la. Than tla bawrh bawrh hian hna thawk ila kan hrisel zawk. Sata India. Jai Hind. Jai Hind. Awle tunah hianin kan haw chho tawh dawn a, keini pali chu chuan Sarsang te min thlah dawn bawk a ni. Kan hawnga ui chu kan haw chho anga tiang kan thu rel te pawh kan thu rel te pawh sawi chiam lovin kan hmalakna ah lang zawk teh se. Ui ui ui.